Chuk lo neitu ten buh an tuh mek a ni tiang hi mizo lo nei a thingtlang lo tlang ram lo buh tuh dan ang kha a nia ti hianin kan hmuh ang hianin buh chi an thlak mek a ni. Kan hmuh lai mek hi hei sialsuk lo neitu ten buh chi an thlak lai a nia tuna kan hmuh hi hei an va tam ve inti maithei a chhungkua 20 paruk vel in helai zauah hianin lo an nei a tihianin buh chi thlak hi an inpui tlang a a zo hmasa in a zo hnuhnung te an pui a tihianin helai vel bawr a inbawk khawm ho khanin an inpui tlang ta an thawk suau suau mai a ni tiang hi buh chi thlak dan chu nia hmu ngai lo te kan awm chuanin han en ila tikhuanin an han lai kha buh chi kha kut lehlamin an thlak ta zauh zauh a buh chi hi thlak tam tur a ni lo a a tawk te te a thlak tur a ni a tihianin an hmuh nawmin an ri tluar tluar mai a ni. Lai vel hi mau tam lo tlanga sialchhuk lo neitu tena kum 2020 a an inbawk khawmna a ni a tunah hianin buh an tuh zo tawh a tihianin thlai chi te pawh an thlak zo tawh a buh te an to anga la tha chho viau dawn a ni. Tam lo tlang Sialsuk tena kumina lo an neihna hmunah hianin kan zuk kal ve a, kan zuk kal ni hi helai inbawk khawm ho tena buh an tuh zawh ni a ni a, aah Mizo tlawmngaihna hlu tak an lantir leh a, chu chu an inbawk ho zingah hianin damlohna avanga buh tuh zo thei lo te an awm a, chungte chu an inpui a, an inkhai chhuak an ti mai thin a, bawk khat a awm ho chu an inkhai chhuak a, buh tuhin an za vai khian helai hmuna mi ho hian an pui a, tichuan chhunah chhun chaw kan fak a, chhun chaw fak tur chawhmeh te kan han siam a, a nuam khawp mai a, tlai leh puar takin buh tuh zo te kha bawk khat a awm ho kha chhunah chaw sa nen chawhmeh tui tak tak nen kan han ei a, a inchhir awm loh khawp mai, lo neitute pawh hlawk taka buh leh bal thlai an thar chhuah theihna turin duhsakna kan hlan e.